Okay, Lalrosang le Lailek interview ka van tuah hna lai. Lalrosang hi oi lar hi nuam em? Yes, an nuam lutuk lar ni maw? An nuam tak a ni. Okay, ani le i hla duh ber. Ka hla duh ber chu maw? Pathian hla chuan Lalpa tha. Eh, chuan love song ah. Love song ah chuan maw? Mi na min hriatna fuh chiang lo maw? Aw. Chuan lai hla kai zai tep tawh tiraw? Lai hla ka zai tep tawh chuan kan inzir chho vel a maw? A lai hla ah pawh a hot ber. Aw ka rawn sa dawn a ni. Aw ka rawn chhuak ang a kira. A hming kha eng nge? A hming ka a hming ka hre leh thei lo a. Aw aw nga rawh aw. A ho van maw? Aw ka ka ani ka han ta ni si. Kan ngai lai. Aw kha kha ni em. Kan ni lo kha hot me deuh kha. Ai i sak nga. Ai ke chu lungtling ten. Lungtling ten te thiam. Ro ko. In lang tha. Lai le ka ma tur kha. Lai lai du ber kha. Keimah cu lungtling ten ka dawt mang tha. Van sa chin te.